ka chanel min lo ngai thak sak thin tu te chi bai vek ule tu na chuanin thon thu bu karon chiar dona based on true story lam ngai thadu in miron subscribe nual ti ka sia a ngai thadu po in tam ti ka sia a ma se mi na min zia tir kalo zia to sa hi karon chiar zo deuh nual to a tu na hian zia le tur hi chu ka nei nuala ma se zia na hun kala nei lu tuk lo wangin chumi ka boy pui chung chuan thon thu bu karon chiar dona Sydney Sheldon zia ngai nom deuh mai karon chiar dona based on true story lampang du po khan minlo ngai thak sak theu turin karon ngen chewa video hi atam thei ang ber ron da ka du boxia chuwang chuan chumi kar laka chuanin thon thu bu hi karon chiaranga tikhan aka thlakin karon ti zel don ani ti ka min lo hria sak ula indu anga lo ni po in min lo soi sel mai lo ola angai thak nom em a Sydney Sheldon ngai na ve tu tak tak po in lo om ve mai theya lo ngai thak sak theu don nia o chuan hemi ka chiar zo hian pathian zara kan dam chuan based on true story lampang te true story tak tak te po atam thei ang ber ron chiar le ka tumanga ti chuan a sang kha ka ron ti lo dona min lo hre thiam sam mai don nia hun hi hek ve ro puisia boy pui nen chiar nen chuan ka hunina dai bik lutuk lova chuwang chuan min lo hre thiam sam don nia chuan tuna ka lekha boron chiar tur Sydney Sheldon zia hi thim i hlawe lo ti ania hei bukhat na le bu ni na thena ni a abung hi arem chan dana zirin abung khatna bung ni na tiang hian keima in karon then mai dona chuan he lekha bu hi alet ling tu hi rem pa nia chuan a publish tu hi leng chhon press an nia leng chhon press nei tu pa puzai ki man phal taka min chiar tir awangin kalom em a lom thu karon soi ma sabak ani e chuan karon soi le du pakhat chu chiar dik lote lam dik lote kalo nei ani chuan hei hi chu ti chuan ti zok la ti a thuron te kha kadong thei reng ani ti kha karon soi du a ma se in soi chiat boy na ang chi kha chu adon sona nuam chi alawa tu man don son nuam an ti ka ring lova khang omani kha chuan ka remove zel don thowa min lo ngai thak sak du ka chuan min lo ngai thak sakanga adu lo ka chuan in soi chekher lovin lo ngai thalo mai ta ula kha karon soi tel du shima chuan thuron le in fuina lamte khatiang te kha chu kadong song thei reng ani ti kha karon soi tel du boka fakna ero kha chu ka phu em lova ka be sai em than chuang lovania ole kan thon thu chia tu rai lo lu to ang thim mi hlawe lo bung khatna manhattan bial chung chuan hnuai om 180 center Supreme Court Criminal Trial Building in Ropui taka courtroom number 37 a chuan Anthony Altieri tual thattua po chu achung chang rel me kani courtroom chung zau tak chu ro rel ngai thatura mitam tak local khom mai ba ka chanchin bumi ta chuan an lua khatok hlea thu boy nei tu lam do kan bula chuan Anthony chu chia rir theya hian a thukun ngala a mel chu adangin a chau mel hle a mit meng ero a fim kar thung chu mit meng chuan witness sera Diane Steven ni thu chu aron ena piangin huat na le phubalak na chak mit meng aron lang chuak thina chu mit meng chu Diane Steven ni chuan mo shawma ti tak mewani Altieri dot chi a chuan Jack Rubenstein dan shemi Altieri mi roi chu athua he defense attorney Rubenstein hian ming than na deuh pahnia neya pakhat chu ama ruai tu ador thiam dana ania adang le chu an ayo a adin sak zong chu an thu boy nei atangin ala chan chuak zat zelani Rubenstein chu patelam ri ru chak tak le thil ni phung hu chianga mitha thiam takania courtroom a chuan apon lamlan dan ang mai ani lo courtroom chu atan chuan ai zon na hmun ania a hna atlin zia le a thiam chung chuan dan chu turu takani akhing puite chhai kwala thiam na le an chak lo na lai mu chwa zung dana thiam na chu apian pui zeken telani achang chuan Rubenstein chuan sakei bak na yanga inte khinin akhing puite chu asai tur anin ring lo lai ngoi renga lo chang khiau ang le achangin maimom ang maya ai turan nung aril zama bum luta dangchep thin ang te in le
achang chuan sanghaman tu ni in anga kwai che te zoi ya then lewa acha sanghai nan ron ei vel le a phiok thut thina nga te a in chan fo thina ni chu dan shemi chuan witness box ading Diane Steven ni mi zia le a chan chin chu alo zir lok dai to a Diane Steven ni chu kumsom thum bor vel ania nungo tak sambuangil tak pian nal le za om mel tak ania amit meng hring ngal le ami zia du om takte awang chuan mi hip theina riaw ania amani chi a witness boxa adin tuma athil hmu le hriat a soite chuan jury ho po a hne hmel viawa chu Ravanstein na chuan a hria a chu wang chuan han chhai kwal vel dan tura po film khurangai don hle in a hria a sanghaman tu chu che turina in ring ta Ravanstein na chuan zoi muangin witness box lam chu apana a han tong chhuah chuan a ote chu adam thluama P Stevens nimin khan he thu boy chung changa ithil hmu le hriate testimony isoi to a isoi mangin he in tha na athen ni October ni sompali hian Hudson Park konglama tlanin I motor ke thepa wangin kongpui atang chuan ipeng ta a chumi hnuwa Fort Washington Park lama ipeng ta mo Steven ni o chu adamin azaom hle a engwanga chulai khera ding nge ini kakar ke thepa wangin kongpui lun lai atangin ka pe na nga ya tin ka pe na tang chuan thingding thel sung kar atangin inte kabin ka ba hmuwa ti chuan mi tu emo min pui turan ommial takin ti in kapan ta ni auto club member ni em o ni e ani le ikara chuan phone ni kolem chuti si enga nge auto club chui phone mai lo khuna du rei donin ka hria a ti chuan tranpui tu tur zongin kabin chu ipan ta mo khwa la thim lowem ni tlai dar nga chawala nia ti chuan cabin chung chu chiang takini hmu theia mo theye ani P Stevens chuta chuan engei hmu le Anthony Altieri hi ka hmuwa tin amai lo hmu thin ani mo ai chuti ani engtin nge Anthony Altieri ani nge ti hria thei chanchin buwa athala ka hmu fo thina chu baka ani mo chuti chuan he tol thattua pu ang takhi thalaka ilo hmu to thina engpo ni se thalak Diane chuan a soi zo man lo chu kabina chuan engchi ange hmu han soi zel te Ravanstein chuan atia Diane Steven ne chuan thokan lakoya a khuru deuh dardara athil lo hmu to mithla chung zelin muang changin a soita a room chunga chuan mi pa palian lo oma pakhat chu chera phuarbe ani Mr. Altieri hian thil engeng mozo anei ni in ka hria a Mr. Altieri bula hian midang pahnih ka hmu bawk a o chu a khura amai ro chu a soi chhun zom zela reivak lawa chuan Mr. Altieri chuan silaya phora engemani soin a awa chera phuarbe pa chu atukhoma akap ta ni Diane chuan atia Jack Ravanstein chuan jury holam chu avahoya anni chu Steven ni testimony chuan anri ruwa khoi hle ti a hriata Ravanstein chuan zona chu azo chhun zom zela chumi zo chuan engei ti tak kakara katlan lut thuaya ka cellphone in 911 ka bewata ti chuan ka kalsan ta ikar ke thep chung chuan mo ngakwai chia lai acha ti che ta hun ta enga nge police lo thleni nga lo Diane chuan tu boy or tu do kan lam chu avaena Alteria chuan thinrim phupalak chak mel takin alo mel rama Steven ni chuan a hoisan wata chuta kalong ngak ngam lawani achan chu ka hlau e mani anon chuaka nga minron hlau mayang ti ka hlawani Diane chuan atia chu ka hrethiam khop mai amai ro chu thil hria thiam lo pakhat ka nei chu police ho chu emergency call bo zuin an kal ngal wata kabin an lu chuan tu ma an lo om lo mithi ruang chu soilo chu kabina chuan nu ma pakhat man mulo Ravanstein chuan atia
a o chu aram mak to maya chu mi chung chang chu ka hre hau lo mai ka Stephen ni chuan soi zo man lo ti da yela arti sinimo o ti in dayan chuan a changa chu zo na chuan abara khai hle a chu I hlotling tok bokem hlotling thokate ma se enge chu tiang lam min nga kwai chia chu phio hun ta I eizon na awangin han in ti lar deuh po itan chuan a poilawng chu mo heram chung mitam takin zantin TV news a an thir thin che a chu mai ni lovin chanchin bu phek malam Diane Steven ni thin urlu tuk chu apua ke lo chawa Rabenstein chu avamel vak ringota he thil hi in ti lar nan ka ti ani lo tu te emo poisoi mi alo sheman ni pi Steven mi poisoi lo wi ti mo Mr. Artiari hi he twal tha chung changa hian poisoi lo ani zia kan fia don renga sin ole kalome zona ka nei to love ti in Rabenstein chuan muang chang na thut na chu apan ta a Steven ni po chu beidong tak le thinrim treu chung hian a thut na lam chu apan ta a thinrim lu tuk chu a khur der dera prosecuting attorney chu awabia a thu eng engamo a hril hnu chuan kongka lampanin pona chuan a chuak ta daya motor da na lampana akal lai chuan defense attorney Rabenstein na thu soi chu abenga cham tlata artist inilom ni I eizon na atan chuan hanin the lar vel chu apoi lowang chu mo Steven ni chuan za thla ka ti hle a ama ero chu athil hmu le hriat soilowa a om theilo a soi chhuata ka chuan aril ru chu a thoveng huaya courtroom a soi dan vel po kha thathokhat hle in a hria a jury ho kha thudik taka hrila an oilo na chan tur a hrelo Anthony Altieri chu thiam lo changin adam chung zong zela atang don ani Diane chuan parking attendant chu a ticket a pek nu chuan kara chuan a lut ta a minute ni hnuah chuan marlam hoi kawtthler lama chuan a in lampanin a tlan zela kawtthler kil khata stop ti in tarna zona chuan a ding chota chutia din lai chuan lamlian sira tlangwal in cheinal tak chuan a ron pan wata khongain min lo hre thiam la hei kong ka bowa min lo Diane chuan kar dar thalang chu ati hniama chu pa chu a ena Italian opoi ti hria tak hian chu pa chuan Holland tanal kong min hril theiem atia Diane chuan te reng mai ol sam lutuk heta tanga chu tlangwal chuan aku chu ale kanga pistol silencer wa chuan Diane chu atin wang maya chuak wadro nula rang takin atia Diane chu adang sop sopa chuta theile theilo hian ole ma se khongain kongkhar hondon lai tak chuan chu pa chuan kar hnung lam chu apana chu vele Diane chuan accelerator chu atlo thuta a kar chu alim tapuata reilo te a chuan a hnung dar thalang chu aron ke chuaya chuta a hnung chu aron ver khideu sata Diane Steven ni chuan karuk chanchin vel chu alo chiar fo thina ma se chung ang chu mun kil khor le fala thil thleng ani tlang pui sia khapa khan tha atum ni berin a hria a khatiang khan karuk hmangan cha thinem ni Diane chuan a cell phone chuan ring rum thil chawa biak chi 911 chu a phone a minute ni lai nga hnu chuan operator chuan aron chang ve ta hrama hello 911 ania enge I har satna aron tia Diane chuan thilom zia a hril fia lai ngei po chuan be seina nei to lo khami sual pa khan tuna chuan hlati kho a thleng to ang police kan ron tir watange I hming address phone number min hril theiam 911 atang chuan aron zota Diane chuan a hrila omzia nei shep to lawange atiril ruwa akar hnung dar thalang ke nuai chu awa en thuaka atiril amur sung sunga tlema a pasal richa ta chu awa phone a achunga thil thleng chanchin chu hrilmaya hantum uka ma se project poi mole man hmo thak taka boy pui mek ani sia wati boy chu atulin a hrele talawa awa hrilwai chuan aron ngai to don sia anna poi mo kalsanin aron hoi mo nianga chu Steven ni du lo ber ani sia engpo ni se ina ron thlen huna ala hrilang chu
ari ru chu hlo thon na in a khat le thuta kha mi sual pa khan tha tu min a lo chang reng nge aton pal liao liao thu sha tu ni tura ko ta adin don khan a pasal ri cha ta khan arem ti lo hle a dayan ka ngai dan chuan ko ta i din hi tha ka ti lo in nun na atan po a hlo om reng reng ati ani kha ani la chuan du tak hlau thong ma ta che Mr. Altieri chuan thiam lo chang ngei dona adam chungin lungina atang to dona sin ati kha nia richa te ero chuan ma se thiana nga lom chu ba ka a soi zo main dayan chuan Richard he thili ka hlen lo chuan kadam chungin ka in thiam thei ngai lowang ati ani kha khang anin hnial na te kha angai tu akira ma se Altieri chuan a sawin a tha du em chu a ring lo thu boy nei lai ani le ngal dayan chu kongpui lun lai atang chuan a peng ta a kong thang lam kong chu zo in a chen na in lam chu a pan zela in a thlen chuan ground floor garage a motor da ma in a hnung lam chu han en le te te a engma ngai that long na tur omin a shelo anin lo chu first floor a omania azawin a thoveng nuam hle a chuat atanga ceiling thleng tukver chuan a oa sitting room po azawin a nuam hle a kil khata chuan mai thuk marble hmanga siam a oma tin banga chuan TV screen lian tok taka om boka lemchei painting chi hrang hrang nal tak tak chu banga chuan a intara dayan lemchei po chung zinga chuan a tel ve a pindan le lama chuan master bedroom bathroom guest room le lemzia le cheina hmun a oma chu hmuna po chuan lemchei painting engemaw zat banga chuan a inkhaya atilia room lai taka chuan lemzia na hman ruwa awm boka chu bota chuan lemchei zo hman lo a intara ina thlen ve le chuan dayan chuan man mo phelengin a lemzia na hmun chu apan ngal thuaya bota ami lem la chei lo intar chu ala thlasok soka lemdang zia na tur le kha bot chuan a thlaka chuta chuan ama tha tum tu miswal mel chu aziak tanta a ma se akota khurna sata wangin aziak hlei thei lova Diane Steven in lampan chuan detective Al Greenberg le Robert Preyajit jar chu an tlan meka Robert chuan hetiang zual ko tlan hi kachak lo ber ta zinga mi ani ati ban chara zan lam news atanga ashiat ai chuan keini ngein kan hril hriat a thazok ang atia Greenberg lam chu awa hoya nangma na ni lom ni hril zok don Greenberg chuan she fe hian alua bunghata detective pakhat zual ko chanchin an soikha a hre chuak zoka police pakhat a hming adama accident a thi chungchanga zual ko turin detective pakhat chu apui na tira apu chuan va fim khur hle ang che a thin thong lo thei ang berin ewa hril don nia atia chu detective chuan e kapu min ngai to asu chu tiang ang te chu ka thiam ve zong takania atia zual ko chuan atlan liam ta a adama te in awa thlen chuan kongka han kika adama no pui chuan alo hon saka chu vele chu detective chuan kapi meithai pi adami iniem awati ta ni ome dayan chuan kongkhar me rik ri a hriat chuan makati ang reng hle a mi tu ma aron tlo turan om ma hre si lawa intercom atang chuan tungei ni tina zota detective Greenberg kani e pi Steven biak lok che ka du'a dayan chuan aril ru in miswal pa chungchang kha ani nge yang awaron thleng rang ve tina ngai to a chuta me khep chu han meta lu na kongka ber chu a honga Greenberg chu chulpin dana chuan aron luta dayan room kongka chu aron pana dayan chuan alo hon saka hello alo tia Greenberg chuan pi Steven ni mo atia dayan chuan oni e iron lan vata wangin kalom hle mai kara ka chuang lai min tha tum tupa kha alim kalo ziak me ka ma se ka a han thode uhala pasa thatak mit khur thok tak meng poram mayania abiang veilama khwa wang te reu te ania silaya chuan silent sarafu a tin Greenberg chuan angai na hrelo zet hian dayan chu en ka howa oi ka ti khop mai ka pi isoi om zia reng ka ruk ching miswal mole 911 karon phone kha
detective makti mel deuh hmuh chuan Diane chuan chumi chungchanga local chu ini lom ni atia nilo kapi greenback a chuan ti in a han ngoi wangwanga chuta kalo lut theiangem atita a te reng mai lo lut ta che khonga in greenback a chu aluta Steven ni chuan makti chalchuar nang chung hian ani chuan engthil nge ni tangai enge thil ti dik lo omem ni atia greenback a chuan tong har sa ti hle ato pa chuan o poi ka ti tak zetani chanchin lom om lo tak karon thlen che angai miau sia I pasal chungchang ania atia enge chunga thlenga Diane o chu a khur ngala accident to khlawani Diane chu atiril khur zoi zoya chuta engtia accident nge greenback a chuan thoka hanla te te a P7 ni zan khan tu tenemo I pasalan thata tukin zing khan East River lei nuaya arwang kan chara ti ina shila Diane chuan greenback a chu reife han ena chuta alu thingin Lieutenant Mihaya niang kapasal chu anha thona mun laboratory ya project poimo berra boy pui me kasin atia greenback a chuan aril ru in karin ain thila khir don tlat mai atia P7 ni zana I pasala lo ho em holo richa ta hi scientist ania zankho a na boy changa nei fo ti in Diane chuan a changa aning tran ta hle a P7 I pasal hi mafia nen in kung kaina nei ni ringem Diane chu ahnung tol dora mafia mo ya ta em ni arwang kan greenback a chuan soi zo man lo Diane chuan khoi moi ID card kalo en atia te reng mai ti in greenback a chuan ID card chu aphora a en tira Diane chuan a en thuaka chuta pekir le pa chuan greenback a hmaya chuan a ben sakta chor maya khole tui thate ti thaya timangang tur hian em nin wa kwal vel thina mipui thokom poisa te hi in man ral thin kapasal hi athilawa na thokin a boy ri mai zo kani Diane chuan au khum zok ma a greenback a chuan Diane mitmenga chuan hlauthon na engemaw tak zuk moina in sia a P7 nangma enkol turin mi karon tir don em niang tin nangma khani kha enkol tu mamo chu tuna chuan min chwa san toro P7 chuak ro ka ti chu greenback a chuan aka chu do khana chuan a da a min mamo a min biakila du ta khlawin heta hian ka telephone number a ome atia a chuak ta ngala a chua nu chuan greenback a chuan aril ru te te in ole kha ka thiam ang tok chu ka chua ve nia thatok viau chuan ka sia mei thai P7 ni eni em ka ti ve em hleinem ti in na in hnema greenback an a chua san nu chuan Diane ni chuan kongka chu akala a khur deuh dar dara kha mi phut khat pa shep kha in ni lo zo ka aron luta min la ti thai ta da a la report turani ti in a ngai tu a asana chu han bi zoka richa ta po aron ho thuai to ang zanria bo sai po a hun ta e ti in ama le ama chua in bia a richa ta du zong ber payala kan siam sakte ang ti in chokalam chu apan ta a richa ta hna chu midang ta hria chi lo thil te ani thina Diane chuan an hato na mun laboratory ya po voi khat ma awala ti boy ngai lo aron phone lo ani chuan aron tlai don ani fo thin zandaria ta chuan paila chu apeya a hantem china atui thokhat viau na sia a richa ta du zong ang taka siam ania zandar som vela po alaron hotak lo fowa chuan fricha ada a fritz kong khara chuan le khazia khetiang hian a bela du tak zanria tur fisa hian oma min kai tho mai don nia ti in alo ho huna chuan richa ta chu aril tram ngotang Diane khur zoi zoi chu kola lo en chuan a re ve thei ta shama a chung ril bera tanga lo thon na mak tak chuan a thin lung chu afana richa ta chu athi ti atan rin hlel rual ani talo a mule ngai to reng reng lowanga a opo a hrele to ngai lowang akutin akwa le ngai to hek lowang angai to ana chu awak thui hle a keima thiam lo liao liao ani kha ko ruma khan lo din malek tur hi ania o richat
min ngai dam lul ro min ngai dam mol molang che itel lo chuan engtin nge ka omta kang kanun na inia ka dam chani ni sia tuna chuan engma lo mai kanita zoite a ral riai riai adu a thi dai mai cha ka khoma chuan khohar takin amubama hun kal to te chu angai to let le a richa ta ton dan le anu an hlim dun zia te kha dayanoi si chu sun point new year ka piang le seilian ania apa chu sarjian ania anu ero chu lemziak thiam ania dayan chuan kumthum le kani lai atangin lemziak zirtana ano panhun chung zong chu St Paul's boarding school akala college alu tan tir chuan an met zirtir tu nen reilote anin ngai zonga an met teacher chuan nupuita na soma dayan chuan nupui pomlai nei fa po nei to ani ti a hriat nu chuan abana Wesley college sa ain son pha ta daya dayan chu lemzia chei lama atui hle a ahun ol zong zong chu lemzia na na mang thina a graduate nu chuan a painting te chu a hral chuak ve tana a lemzia te awang chuan mi hria ta lo hlo chhota a chu mi kum ni pui lai chuan Fifth Avenue gallery chuan dayan painting chu a pho chuak ve a hlo tling ta phiana gallery nei tu chu Paul D kona African American pahau sajat mai hi ania ani chu dayan ma khwa sul su sak tu tangkai berani lemchei te pholan nei zan chuan gallery chu mi ten an bor hle a di kona chuan nui varvar chung hian dayan chu ron pana kalom puya che painting kan pholan zong zong deuh tho chu kan thalta tu tang rei vak lawa hian van tlang ma a pholan na exhibition dang bo sai sak le che ka tu mang huni nei phot chuan atia dayan chu ahlim tak mewa Paul avalom om ve ichunga kalom tak mewani atia iphu ve reng alom ti in Paul di kona chuan dayan chu abeng thak thaka chuta akal son son ta a dayan chu ama ngai sang tu ten a hmingan zia tir lai chuan a hnung lama tanga mi pakhat local chuan a ron bia a ithil pawng le po vel hi ka du zong takani a ron tia dayan chu a khong ngal ata thinrim eng phiara hoile tin hau hrep tuma aka an lai tak chuan chupa bok chuan ti hian soi chun zoma rosity emo manit lemziak luk zetin i lemziak te hi ulukin anu ma amam tin dayan painting zinga pakhat chu alo thlir meka dayan chu atong chuak man lo chia o ti in chu pa chu chiang zetin han ena kumsom thum panga borvel mel pu fit ruk vel sang pian nal le chak mel tak sambuang mitmeng dum pol ram mai hian nia sut buang uka in chain korwar ha a ngong or buanga ora ka kalome dayan chuan atia chupa chuan engtika tangin nge lem chei hi zir ti na zota kano pante ta tangin kanu hi lemziak cheimi painter ve thawania chupa chu anui ta a ke chu kanu hi ei siam thiam zet mai ania ma se ke chuan cho tak ngel po ka chhum thiam lo I ming chu ka hreto a ke hi richa Steven akani e ti in a in hmel hriat tira chulai tak chuan Paul di kona chuan ron panin thil eng engama phone hi pathum lai mai ron kenga Mr Steven hengte I painting leite kha ania I do to kin thlir ve te khai ti in a pe a akal son le tamaya dayan chuan makti zet hian kalem chei pathum lai leilo atia heilo po ina pahni kala nei ka min fakdar nin ka hria talen nei tha hi ka ngai sang sin kalome richa ta chu kal turin a in tin to waya chuta a han hoi le dewa ole I boy mel boka ka kal ta nge atia kal mai lawe a ka boy ozong hleinem dayan chuan atia ari rongai to ana asoi chuak ti reng a in hramai lo richa ta chu anuya chuta an toile hreta Miss West thilro pui tak min ti sakram thengem ti in azota dayan chuan chupa kut velam chu ena in nei zungbun abun lo ti a hmuwa o don lom ni ti in a changa naktuk zan hian Noel's Blight Spirit concert tan zan ania chu me tan chuan ticket pani lai kala a
kalpui tur ka nei si lawa I man chuan dayan chuan richa ta chu en zoka alan dan maya chuan pafel tak ni na hria a mi hip theina riau anei le ngala ma se hriat lo ching khwal wal ani tlat atan hlo om thei mi hlo om tak alo ni reng thei ma se arin hma in aka chuan a soi tur a soi zo man to achak om khopang chu alo ti lak lo to tlat atuk zan chu rin ai da in dayan chuan lim omati in nuamati a richa Steven chu pafiam thodu tak alo nia an mi zia po in an natam tak omin na hria a rimoi le them thiam thila an tui dun te baka thil dang tam tak po dayan chuan richa ta chu angai na in adu tan hle a ma se ama richa ta chuan enga ma alo ngai lo ani thei a ho ko nga chuan richa ta chuan naktu zan hun oli nei le thayang em ti na zota dayan chuan har salo tak hian alo o a atuk zan ria chu soha thingtlang kho a restaurant fa zeta hian an ei duna dayan chuan I chanchin han soite richard soitur ka nei vak hleinem Chicago a kapianga kapa hi architect ni in sakruang am zamin khovel mun sang sanga azin kwal thin kanu nen hian kan zui ve fo thin khovel ram sang sang som pahni chuanga school ka kala chuta tang chuan tongpo enge mozat cholam na khop vel chu kathiam nual nge a tuna eng hna ngei tho Kingsley International Group a ka thok meka Hemimal Company hi khovela thingteng lianber pol ani chu awatui om ve thilmak le tuiom tak tak kan khoi thin thiamna thar berber mang turin research kan beya moto nei ve ta ila hetiang deuh hi ani karing tuna chana I mulo ani chuan chana muturin tlaivaro zanrian ei kham chuan richa ta chuan dayan chu a in thleng awa thla a kongka chuan dingin akuta van saka hun hlim om tak izara ka man theya wangin kalom tak zetani atia a ho santa a dayan chuan a thlir liama aril ro chuan paza om takani katong hlau chu kalom mange hrep tak chuan chuta chin chu zantin an in muthina zirtom ni tlai khat chu richa ta chuan inrinia piang hian nopang in khel ka zirtir thina naktuk chu min ron telpui ve ta che atia dayan chu alo bung ngata alomam khopang chu coach atia atuka chuan richa tan nopang te football khela zirtir lai chu dayan chuan alo thlira atong kam zaidam thluam maite nelom tak le do thei taka nopang han zirtir vel te chu alo hmuwa nopang te po chuan richa ta chu an ngai sangin an chuang hle ani ti a hriata dayan chuan richa ta chu a thlir renga ka hmangai ani aril ro chuan ati tamol mola chu mi hnu rei vak lowa chuan dayan chu a thian te nen in hmukhomin chhun chaw an kil howa restaurant atanga an chhuah hnu chuan kongsira IN kutzi enna dawr a hmuah chuan dayan chuan a thian te chu tiru IN tir veng u ti in a som hlama kei chu ka hman lo ka hna ka lak lo tlat pakhat chuan a tia keipo thian dang chuan a lo ti ve boka nangma in vakal mai la kanin hmu le huna IN tir chungchang chu min hril don nia ti in thian dang chuan a lo ti ve boka ani le keima in ka vakal ta nge dayan chuan a tia minute nga hnuwa chuan dayan chu room pakhat eng deuh riai ruaya pitar pakhat mitkhur thuk zet hadar vua sol bal zet alu tuam bur thutna epa chuan a thuwa thil tul lo tak chu awani em enga nge makalu kher kher ni aril ruina tia ma se akal to miau si diktak chuan richa ta nena an mahun tur hria ta chak tlat ani soive reng renga atiani chu pitar chuan IN na thleng chu ala a chunga IN na lekha chu la in asam kwala dayan chuan ngoi rengin alo ena ka ta samvel lai chuan pitar chu a hoi chuak map lo thil lenga mo hriat dayan chuan ati dek deka pitar chuan ti in kat pakhat chu alek kanga mi alem rong sang sanga in chei buain savun ipapulai ania pitar chuan reilo te an thleka thuruk tam taki hriat chuanga ya om ti in ka dang chu a phor le a hei hi thla mon ania thil du riau
ma se iril ruala chian chia lo inei ani hi Peter chuan atia Dayan chuan hriang reng tak hian alu lo budeu ngata mi palam chungchang em ni o Peter chuan ka dang chu han phor le a hei chu hmangai na lam thil ani Dayan chu anui saka thil thalam panga ko kem kan la hria ang chu anunga kat pahnih hian min hrilh theiang atia ka dot le chu a phoka a han ena khai hlum mi hringa ati supa a chala chuar nang nanga chuta hriang reng takin ka dang chu a phor le a ram huailal ati le supa Dayan chuan chu a thalo viau em ni tin a lo zota ayan thiam Peter chuan a chang lo Peter chuan ka danga phor le a alu thing nar nar lai chu Dayan chuan a lo en renga thina kat aron ti chuak sepa a opo chu a zoi sap to mai Dayan chu ading ta hluaya hetiang dot mu hlum te shep ko oi zong po vani su thin rim takin atia Peter chu aron dak chuaka a o chuan phone na reng alang lo i oi lo lam ani lo thina ina hwal vel che ani atita a ole tuna tan chuan heti zong hi ka chiar thei lo ni le sela lo chiar to point om mai theya alangai thlang nom don chawnia min longai thak sak zel turin karon ngen non le mol mol chawni e tuna tan chuan in zawa in hun man nuam ri phot mai ole